Oi sim darh then e henglai leng leng te peng ani leng te leng te kan va thleng tawh tawh khi Ronald pawh awm dawn Ronald pawh awm nghal aw Ronald kawr sirah hian a lui thei maw kawr sir sirah sawtah maw An pel tleng mai min kal nasa tih chu hriat hei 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 Ronald hi a bulah ruat lo vit teh Ronald hi ei ei tan kan la dawn ni tui nga chang lak vek tur a i la i lak lai kha ka maw ka lo en ka lo la thin reng reng i thiam nge thiam lo i lak dan kha ka en chu a Ronald hi e a bul khan ei tho tawh rawh Ronald hi e Ai ka khawrh ngai lo a Ronald ka thim a. Helai chu maw kawng hnai ania an la thang a tuai pawh lian ang. Lak than apiang hi a awm hma a tuai pawh lian ang tuk ka. An lui. A nuam e ram boruak hi chu. Chulai kha kawngpui kha ania kawng hian motor dah na. Ai saw saw lai saw motor pawh hmuh theih. Aw. Hei helai te hi awm a helai te hi e saw bag khat la tling lo. Thleng thla hlauh chu a mau tuai nen thleng thla dun e tih pawh i rawn i rawn theh thlak deuh tawp ang a keipawh ka mi vang khan alo ka aw aw tikhan lo theh leh rawh a darh tam lo ang keipawh ka ti nghal ang ka ti mai aw a darh tam lo a nuam mai mai ro e a kawng te hi kawng hi nuam reuh khawp mai tam July ni 14 ni Kuvara Kuvara hmun ah tikhan mau tuai khawrh hnat lai a ni a nuam ang chu kinah tawp lamah khan inbual tur a ngai la. A lai mi hei a khawr chiah mau mau tuai master a nia. A rem khawp mai hmun vel hi hei hetah hian heta kal hi chuan lengte ni mai a kan thleng bawk a lengte kawng a ni hei hi lengte lengte kawng. Sawm leh chan ve. Ka chhuk chuan ka ril ṭam ve chiah mai. Aw a thawh hnihna an ṭan leh ang. A thawh hnihna ah hian ka tha a lo awm ang ka ring. Hei chu rawn hal ni maw? Rawn hal ka chu tikhan. A vum thur a var thur tawh mai hei. Hawn lo. Ka rawn lak a ni kha i nei tur hrim hrim tan pazawn leh pawn u mama hawn sela. E hei te chi ni maw awm tawh a va tlem tawh. E kai uma dinga khehna chu. Forest ami kan la reng tho a. Te ka peih then theuh tawh a ni hei. Aw fela kha a kheh chak nge chak lo en chak khawp mai. Rawn bawr nghal ringawt mai a kan ni hle. A main ber chu a tui hmai e.